Pu Speaker, FCAA kha an sawi ri leh thin a vangin an sawi ve lawk kan duh a. Sorkar hmasa a a dodalna lungrual taka kan pass tum khanin Rules of Procedure and Conduct of Business a kan Rule 137 in a phut angin heta resolution kan pass reng reng hi chu sorkar a thlen tur a ni a. Tichuan Assembly atang hian Chief Secretary ah thlen a ni a, Lok Sabha ah thlen a ni bawk a. Tichuan Chief Secretary a thlen a nih tawh kha chuan sorkar khan a bawhzui ve tur kha a ni a. Amaherawhchu an bawhzui ta hauh lo mai a, mipui hriata duh lo viau awm ang a lang a, a takah chuanin duh si te pawh kan ang a. Tikhan resolution pass ah khan a tawp ta ringawt a, bawhzuina engmah a awm lo va, chuvang chuan sorkar khan a ngai pawimawh lem lo ti ta ila sual tamin ka ring lo va. Chumi hnuah helai lungrual takin kan han pass leh a, kan lungrual khawp mai khami ni khan ah rem ti lo in awm em an tih pawh khanin. Point of order, ah lim takin kan awm dawn a kan. Hotupa ber hianin an tai deuh kher zel mai hi chu i boruak nuam deuhin kan lungrual lo ve. Khami ni khan kan sawi a, amaherawh chu i kan pass puina ah khan keinin awngaw kan nei ve lo tih kan sawi tawh kha. Chuvang chuanin a presentation hrim hrim a kal danah khan keini pawh inrawn hman lutuk lo leh hotute pawh inrawn hman lo kan nih avangin kan hawihai tih kha kan hre tawh a, a sorkarin tha zawk tura kan ngai a tiin kal mai se. Khami nih lova he house boruak nuam tak hi a thusawi Khatia kan intihbuai zel chuanin a ngaiah bawk kan lut leng a. Nia, kan chak viau le khatia a ngai a luh kha. Pu Speaker, member eng emaw zat khan FCAA khan rawn sawi a, sorkar kha an rawn dem viau a ni. Chuvang chuan thil awmzia kha sawifiah ve a ngai a. Heta kan pass ni khan kan lungrual a ni. Rem ti loin awm em? In awm chuan rem ti lo ti reuh an tia, pakhat pawhin an ti lo a ni. A video hmuh theih vekin a la awm a ni. Kan lungrual a ni mla te hi chu, mahse an party hotute khan an lo hau ta si a. Tichuanin. Pu Speaker, rem ti tih kha an awm miah lo kha opposition lam atangin. Rem ti lo kha chuan rem ti lo tih tur a nia an ti tlat lo mai a. Nia, rem ti tih kha inzawh hmasak zawk a ni a, rem ti kan tih loh kha chuan kan rem ti lo tihna a ni. Rem ti lo in awm chuan rem ti lo ti rawh u tih kha nia an ti tlat lo a nih kha. Ta kha chu a video chiang khawp mai a. Tichuan min Pu thawng thut Speaker, tih kha. khalai kha helaiah kan debate a, keini pawh khan hei Pu Bena nen pawh kan sawi a, kan remti lo va, remti nawm em, remti eng remti ti ru le i tia, remti an tia, keini kha kan ngawi a ni, kan abstain a ni mai a ni. Khami bang khan kan pawmpui tihna pawh a ni lo a, kan ngawi a ni. Pu Deputy Speaker, lungrual takin kan pass lai kha chu engpawh ni se, Helai hi ne a lehlam lehlam hian ball ah hian hmang lo ila, tin ka ka tih lai khan kan Chief Minister zawng tha khan a sawi chu kan han ti phawt anga a tha lo a nih chuan kan thlir nawn leh ang chu mipuite pawh kan rawn anga a tih nge kha proceeding pawh en tur a awm ang. Chuvang chuan kan rem ti lo, kan rem ti lo Pu Deputy Speaker, rem ti kan ti lo kam khat lai khalai khan kan ngawi a ni. Hetia duh duh kan sawi leh mai chuanin Pu Speaker kan ruling kha kan bawhchhe leh ta hle mai a. Hemi chungchang hi ka nia kan sawi ve teh ang. Umm helai atangin remti in awm chuan rem remti tih ula ka ti a, remti tih kha thawm hak a ni. Amaherawh chu tuin nge remti ti lova tuin nge ti tih laia kha chu hriah a har ta. Tin remti lo kan awm chuan remti lo i ti ang u. Tih khan ka rawn rawn leh cheu a, khatah kha chuanin rem ti lo tih kha chu kan awm lo a ni. Amah erawh chu kan debate ah erawh kha chuan aa eng emaw zawnga aa hei chu aa tih kha chu kan awm tho mai. Amah erawh chu tawpa finfiahna khan a tawpna kha chuan rem ti lo tih kha chu kan awm lo a ni. Kha kha chu phat chi a ni lo ang. Eng pawh ni se i kan house leader i lo ngaithla zel ang aw. Tun hnuah chuan remti lo in awm em an tih reng rengin remti lo chuan remti lo tih zel ni sela kan buai lo deuh tawng a. Tin, min ṭhawng thut a ruk a ralin min thlim tih kha sawifiah a ngai bawk a ni. Session neih dawn hma ni hianin a tuka business tur hi inpek zel a ni a. August ni 27 2025 ah khan August 2026 Khami mini ami tur kha hmani August ni 26 2025 tlai dar nga ah Legislative Assembly website ah khung a ni a. Mla zawng zawng awmna WhatsApp group ah dar li ah dah a ni bawk a. Tichuan he resolution copy hi Bulletin Part ii Number 101 ni 19 thlariat 2025 hmangin August ni 20 2025 ni lai ni chutah chuanin Bulletin-ah a copy hi a resolution a kha thun thlap a ni. Tichuanin Assembly website-ah pawh dah nghal a ni bawk a, session neih hma kar khat ah khan ka resolution copy kha a awm vek tawh a ni. Kan inhrawng thut lo. Chuvangin thudik hi sawi tur a nia, sawi nawn tawh loh pawh a tha khawp ang a dik lo hi chu. Tichuan kar khat chhung inbuatsaihna hun kan nei ta a, an lo inbuatsaih lo a ni erawh chuan kha kha chu thu dang a ni a. Tin, resolution ah reng reng hian a rules te, a act te, a connected document kha min pe tel lo an ti bawk a, pek tel a ni ngai lo hei hi. A resolution content a chiah kha circulate a ni thin a, chuvang chuan a inzir duh tan chuan public domain ah a awm a, tin members reference section ah library ah a awm bawk a, website atanga download theih a ni bawk a. Khatiang kha thil awmzia a ni a, a ruk a ral a, inpuahchahna hun pawh awm miah lo a inṭhawng thut anga kan han inpuh kha chu thil kan hresual deuh pawh a ni ang e. Tin, khami hma zan khan List of business kha kan dawng tlai a ni. Kan dawn tlaina chhan chu question balloting tih a ni a. Tah chuan kan zinga pakhat hian chhanna awm pawh chhanna a lo awm lo pawh in ballot vek tur a ni tiin thu a va pe tlat mai a. Tichuan chhanna la awm lo na pui a kha an ballot tel ta a. Ballot tel a nia vangin chhanna awm lo. Helai a tuk a pharh ngawt thu kha awm si lova, a department concern ah khan chhanna rawn pe vat ro an ti ta a. Tichuan in tih chawp a ni tak avang khan a rawn thleng tlai ta a. A rawn thlen hnuah khan copy 50 siama mahni in theuh a min rawn pek leh kha ngai ta a, tlai ta a ni. Chuvangin khami zana kan tlaina chhan pawh kha eng dang a ni lova. Question and answers hi a chhanna awm chauh hi ballot a ni thin a, ka tia thu lo pe kan awm avang khanin a buai ta a ni ber e. Tin, Forest chungchangah hian kan sawi melh duh chu, Chief Minister Bangla compound ah khianin hei kalphung tharah chuan ramsa te pawh an rawn ngam pa ta em em mai a, sazaw hi kha tawkin a rawn lang deuh reng a, tin sahuai hi a note hi kan varanda bul maiah hianin a awm tlat mai a, sahuai hi ka man tawh nghe nghe a, a la awm viau mai a, kut lawnga man chuan chu chu wildlife ho kan hrilh a. Tichuanin sahuan lamah kan thawn phei ta a, tin sanghar te pawh a awm a ni. Tiang chuanin khilai compound zim te ah pawh khianin han khawih loh hi chuan ramsa hian lo ngam pa chak khawp mai a. Kan khawpui chhungah te pawh hianin ramsa hi tlangnel taka an ro luh hun hi chu a la awm mai kan beisei a ni. Tin sericulture ah hian kam hnih khat te tein kan sawi lawr ang a, kan. India President hlui Doctor APJ Abdul Kalam-ana helai hmuna min address tum khan Sericulture hi uar rawh u. Mizoram hi potential area in a khat a ni. Hetah ringawt. hian in population tam deuh hi in accommodate thei a ni, eizawnna ngelnghet in nei thei a ni tih kha min hrilh a. A lawmawm khawp mai a, tunah pawh hianin sericulture hi uar chhoh zel kan tum a, tin kan ram sik leh sa leh kan thingtlang lo neih hetiang han thlak thleng na atan te pawh hian a lo tha a, chuvang chuan kan uar a, tunah chuanin kawkut ren pawh 160in kan tihpun sak tawh a, tun hma ai khan a hlawk ve tawh a. Tin a buh chi um hi Indian Army hianin an duh em em mai a. E, khatiang supply tham kha kan la nei lo va, supply tham phei chu nei ilangin e, an duh hle ni, sipai ration atan hianin an hmang a ni awm e. Tin soil lah hian kan pakai anga kan BE hi nikum nena compare khan a tla hniam ta tih a ni a, e, a tlak hniamna chhan chu han holding lam atangin hei chu kan kalpui deuh a ni. Chief Minister Rubber Mission. Ah hian han holding atang hian kan seng hnem tawh khawp mai a, a tun ah pawh hianin kan thlan ve si lo. A ching chak lutuk lo lo vat lui hi chhungkaw 20 vel an awm a, Pu Chate Mangang hianin i ti leh hram mai anga tia an vah thlawn ngawt kha kan ui si a, chu chu kan han ti leh a, kan duh aia tam. Tunah pawh hianin rubber ching tur hi kan accommodate tawh a, link road laihna tur pawh tam tak kan dah a ni. Tiang chuan nia hei hi nakinah chuan a hlawkna hun chu tun atanga kum sarih kum riat velah kan hmu tan dawn chauh a, thil tha tak a ni a, uar zel kan tum a, a bik takin Mamit district ah hei hi kan in concentrate nasa hle a ni, an ni potential area an nih miau avangin. Tin, hmunphiah hi. Sorkar a inrawlh avanga ret hi tha a ni a, sorkar hi inrawlh lo tai langin an rawn dawr hniam viau mai thei ni. Mahse sorkarin a minimum rate kan nei miau va, an lei loh chuan sorkar sorkarin kan lei dawn tih kha Zohangkawiin a lo dawh sa reng si a, kha khan a rate tla hniam tur a veng a, sorkar inrawlh tawh su te kha kan inti a, kan inrawlh zel ang. Kan inrawlh loh chuan sawhthing te pawh a rate a tla hniam thin. 50 bak aia hniam hian an hralh dawn lo tih hi lo an vah lai hian an chiang a ni, a rel hresa in an thawk a ni. Kha kha sorkar inrawlh a pawimawhna a ni a. Tin, fisheries ah hian an kal leh ila, hei kan ram hi a pian zia hi chhim leh hmar zawngin tlang dung a inkhawh a, a inkarah lui a luanga a inkhan deuh zel ta a. Mak deuh mai chu chhim luang hian Phai, Phaizawl hi a hruai zel a, Hmar luangah hi chuan lei let tur hi vang em em a, chuan chhim luangah hianin i nghavang hi a awm ta a, tunah hianin a rem tep tawh a ni kan nghavang hi, Hmar luangah hian nghatun hi a lo awm ve leh thung a, heng te pawh hi hei yma tena an han humhalh hi chuan a pung chak em em mai sangha hi, chutiang zawng chuanin kan kal chhoh te pawh hi a tha viauin a rinawm a, kan ram sangha thar ngei mai kan ramah hian tihpun a har hauh lo a ni. Tichuan, khawtlang hruaitute nena kan tan tlan helai hi chuan a ngai viau ang a, tin potential hi kan la ngah em em a, kan ngaihthlak tawh ang khan sangha ah hian kan mamawh 20% vel chauh kan la thar chhuak a ni a. Thawn chhuah tham neihna tur hi a potential area chu kan nei a ni a. Tin, phai ram atang kan lak luh hi a chemical te nena hetia han tih deuh hi a nih avangin heng te pawh hi a video hian kan hmu kan hmu a, phai sangha ei hi chu kan hreh ta viau hlawm a, mahse kan lei lo thei lova. Heng han test na tur te pawh hi tun hma khanin Thenzawl ah daih sawnin Food Testing Laboratory khan lo sa ulh mai a, concrete building paruk pasarih vel a awm a tisawnin a ram ta ringawt mai a, a uiawm khawp mai a, khatiang han test zung zung na tur kha a ni a. Tichuanin eh kumin hianin a a budget pawh hi kan tipung nasa a ni fisheries bik hi. Kan rilru ah chuan hei a minister nen hian kan sawi dun tawh a, ah blue mission, rubber mission ang hian blue mission hi kan kalpui thei ngem aw kan ti a, kan chak khawp mai a. Eh kan dinhmun kan han en chiang anga. Chu atang chuan ti thei dawna kan inhriat chuanin tih leh mai pawh hi kan tum deuh a. Sangha hian kan term ral hma hianin intodelh thei tur hian kan inbuatsaih thei mai awm ang e tih hi kan rilruah a awm a. A feed lam te tih tam a, tih tlawm te a ngai thung ang a, sum tam tak chu kan seng dawn a ni. Tin, a Fisheries Department hrim hrim hi Mizorama kan department neih upa ber te zing an mi an ni a. He laiah opposition kan nih lai pawh khan ka lo dinpui tawh thin a, Fisheries Department hi a tlu chhe trep, a collapse trep a ni. Post fill up hi in tih vat loh chuanin a feeder post awm mang lo a tam lutuk tawh kan ti a, chu chu vawiinah kan member te pawh khan in rawn sawi hlawm a. A dik khawp mai a, hetia sangha intodelh kan tum chho dawn a nih phei chuan hei ngaihsak a ngai a, kan DP and AR lam te leh kan Finance Department te pawhin Fisheries Department bik post ruak tam lutuk post a lo ruak a, kaisang tur pawhin a a zawm theih loh khawp a, a chhangkhat Hetiang a lo awm a hi kan ngaihsak tlan deuh hlek a ngai ang tih kha lo hre tlang ila that ka ring a. Tin, bee keeping hi kan kal kawppui a, rubber hnai theih tawh huanah hianin bee keeping hi kalpui zel kan tum a ni. A hnai theih hma kha chuanin awmzia ni vak lo va, tin MKVI te hianin an ti bawk a. Tin, a khawi chu hemi processing a pawh hi hmun engemaw zatah tunah hian kan buatsaih mek a ni. Tin sports ah hian han pakai leh ta ila, kan ngaihthlak tawh ang khan NCC Group Centre kan nei dawn a, hei an Brigadier pawh hi a phur khawp mai a, mi rawn hmu zing tawh khawp mai a. Tun Republic Day ah khan kan Mizo naupang te kha an lo zuk kal ve a, an zuk ti tha em em mai a, hmanni ah khitah Lok Bhavan ah lawmman te kan han sem nghe nghe a, an ti tha khawp mai a. NCC leh Scouts and Guides hi kan uar a ngai khawp mai. Hemi pahnih rawn train chhuak te hi chu a tlangpui thuin ruihhloah hian an fihlim tlat a ni. An discipline a tha a, an fit a, uniform ha lam chi reng rengah hian nakinah an tan luh kha kan ngaihthlak tawh ang khan a awlsam bik a tha hle a. Hman deuh lawk khan Allahabad khawpuiah UP Chief Minister Pu Yogi nen India President hnen atangin Scouts and Guides ah hian lawmman sang ber kan zuk dawng dun nghe nghe a. Khami ni khan a sing tel an lo kal khawm a, Mizoram atang contingent kha kan awm miah lo mai a, kei khan lawmman ka dawng bawk sia, a hrilhai thlak ka tiang reng khawp mai a. Chuvang chuanin NCC leh Scouts and Guides hi uar zel ila a tha ang a. Tin, Sainik School te pawh hi a relevant chiah lohna kan sawi kai duh a, an Principal mang ang hian vawi thum mi rawn hmu tawh a, seat khi kan hnawh khat zo lo a ni, Mizo naupangin a that tehlul nen ngaihsak nachang kan hre lo. Tichuanin Mizovin a kan daih loh kha chuan pawn lam atangin vai naupang an rawn lut thin a, hei pawi em em mai a, heng te pawh hi a nu leh pa te pawhin awareness nei lang a tha in ka ring a. Heng NCC lamah hian Education Department nena rualkhai taka kaltlana department pakhat ang deuh thaw a kalpui ngai a ni. Tin, Excise ah hian Home Department te, Excise Department te leh Social Welfare te convergence a kan kaltlanna pawimawh tak a ni a, tunah hian kan kal dan hi a tha viau mai a. A a manpower hi indaih lo viau mai lang kawng lehlamah chuan NGO kan nei tha a. Kan NGO te hi kan excise te an ni mai a, kan police te an ni mai a, heng hian manpower min rawn provide nasa an chungah hian kan lawm tak zet zet a. Tichuan tun hnaiah hian kan Central yma ten cut te pawh an han din thar leh a, Aizawl khawpui hi zone sawmah thenin ngawrh takin an han duty leh ta a, chumi a nih avang chuan ruihhlo pawh hei a tlem ta a, a man pawh to ta a. Tin Assam Rifle te, BSF te, raw te, SBI, SIB te khang nen khan Army te nen kan tang tlang vek a, committee kan din a, chutah chuan ka chair a, a khat tawkin review meeting kan nei a, intelligence te pawh kan in share thin a ni. Tin kan LOP ina a sawi khilai Unity Bridge lai vel atanga drugs lo lut, Manipur lam atanga lo lut hi kan hria a, Champhai lamah khian Kan Operation Jericho hi a effective avangin Vervek lampang Sakawrdai lam atang khian a lo lut tan ve tih kan hria a. Kan police te pawhin outpost hawn belh zai te an rel a, khilai Unity Bridge ah khian motor tam tak a rualin lo thleng thin a. Mahni ah khita duty police constable pakhatin WhatsApp ah an harsatna min rawn hrilh a, ka lawm khawp mai a. Khatia motor pa pali panga an lo tih ni nan han check khanin zunram thiarna a awm miah lo mai a. Chuvang chuan kan inthlahrung a, kan check that theih lo pha ni a rawn ti a. Kan Home Minister nen kan han sawi dun vat a, tunah hian a rang thei ang berin khang han inthiar velna te pawh kha han tih nghal an tum mek a, khilai leilawn khi kan ven ngun hle a ngai a ni. Last day ah hian han kai leh ta ila, hei rahbi chhertu tih an rawn ti chhuak khi a tha hle mai a, tah hian hemi a member a inziak lut te leh an fate tan hian coaching class kalna hi cheng nuaih khat thlenga tanpuina dawn theihna an han siam a, foreign a kal tur te pawh hei coaching te mimalin an lo pe a, foreign a kal tur te pawh kan buai kan buai a ni, anmahni sum an sen a ngai a, tunah chuan sorkarin khatiang skill training lampang reng renga thil ngai chi ang kha coaching pein cheng nuaih khat thlengin pawisa pawh an tanpui thei ta a. Hei India ram khawpuia kan han zin zeuh zeuh nah hian hotel lian kan thlen nah hian Mizo nula leh tlangval hi an lo awm deuh zel a ni. Sawm te 20 te an lo awm deuh zel. Mahni combi tora kan zuk kal te pawh khan 20 an lo awm a ni kan thlen nah khan. Meeting te hran pa tein kan han neihpui a, kan darh zau ve tawh viau mai a. Hei hi thil tangkai tak a ni dawn a, helaia All India Service leh Central Service pui pui kan han tling pha lo nih pawhin eizawnna tur leh hna dang hi tam em em a, henga kan luh tam theihna tur hi a nih avangin hei hi tha hlein ka hria a. Tin, heng EMRS a zirtirtu tur te, MRB-a hnathawk tur te hi Mizo hi kan tling hlei thei reng reng lo mai a, Finance Minister hnenah relaxation min pe tur ten ka zuk dil ngawt a, zak chung chungin ti hian hei kan ngaihtuah mek e te phei chu a rawn ti a. Heng mai maiah pawh hian kan tling thei lo hi hnam dang an rawn tam tual tual a, transfer an dil leh a tikhan an chhuak leh a, vacancy a siam leh a, tin MRB-ah te phei chuanin Tual chhung mi tawng thiam a ngai ngawih ngawih a indawr turin hengah te hian kan tling hlei thei lo hi chu kan thalai ten tan a ngaiin ka hria. Tin, Last Day leh Hand Holding hi kan kal kawp tir dawn a, hei thil thar a ni a. Hand Holding a kan tih ang chiah hian hemi Labour Cess tling khawm atang hian kalpui ve kan tum a. Labour Cess hi a thahnem em em mai a, pawisa in pe tlem in tih te pawh kha dik a, mahse an hausa a ni Last Day hi. Tunah hianin hman bang hi leh ses ah ringawt hian crore 76 vel an la nei a ni tunah pawh hian a hmanna hi kan mamawh ta a, a dan hi kan ti danglam thiang si lova, a hmanna lamah khan a daih bawk si lova, chuvang chuan hand holding hnuaiah a tih dan i zawng teh ang kan ti a, a minister in remhre takin ruahmanna a rawn siam ta a. Tah chuan sumdawnna bul tan duhtu eizawnna chi hrang hrang han holding ina sawi ang chi reng reng eizawnna tan duhtute tan hianin material lei nan cheng singna thleng a thlawnin pek a ni dawn a. Tin, eizawnna bul tan nan a bul tanna tur a thlawnin cheng nuaih khat thleng an pe thei dawn bawk a. Kan han holding scheme pangngai ai khan hemi hnuai ami te hian pawisa an dawng hnem dawn a ni. Tin, cheng nuaih sawm thleng loan a pung awm lo chu chu a lak theih dawn bawk a. Kha khan kan han holding hnuaia kan hmalakna hi nasa takin a rawn pui bawm dawn a, a lawmawm hle mai. Hemi atan hian crore 40 tunah hianin dah a ni a. I mit a tam thei ang ber hi member ah hian lo inziak lut sela, heng hamthatna awm te hi a han holding lai kan dil chur chur a, a aia tha mah leh state hnuaiah hian dil thei a awm a ni. Member te len chhungkaw tan chuan tih hi hria ilangin mipui pawhin hei lo bengvar se ka duh hle a ni. Tin, India Skills North East Region Competition ah khan an lo zuk champion hlauh mai bawk a. A lawmawm hle a ni. Heng hianin skill lama kan develop chak zia min entir a, tin CSR pawh a dawng tha ber te zinga mi an ni. Tin, hetianga sumdawnna kan ti tak tak dawn a nih chuan tawng kan thiam a ngai a, English bakah Hindi kan thiam a vai kan thiam a ngai a vai kan dawr dawn chuan. KMMTTP hi a lo tlang tep tawh bawk a, hei hian Asian countries zawng zawng nena inpawhna a rawn siam dawn avangin Kawl tawng kan thiam a ngai a ni. Tunah pawh khian Zocha chhuah velah chuan Kawl tawng hlirin a ni tlat tawh mai a ni. Chu loah chuan Mandarin hian an biak theih deuh vek bawk a, Mandarin leh Kawl tawng hi kan thiam a ngai hle dawn a, hei rail station te lo chhuak a, hemi kawngpui Kolodyne transport project hi a lo chhuah chuan ai nasain kan tan opening a lo awm dawn a, tah chuan tawng kan thiam loh chuan kan indawr thei dawn lo kha kha kan zir a ngai hle a ni. Chuan tourism ah hian a hnuhnung berah kan lut ang a, tun hma kha a sawi loh theih lova, I Rope way leh Sky walk tourist circuit atan khan scheme lianpui mai min lo siam sak. Khami kan han chan ta hi a pawi ngawih ngawih a. Khami hnuaiah khan Ropui chhip te, Tuirial airfield te, Khawpawp te, Hmuifang te, Sakawr Hmuituai te, Muthi te, Durtlang te, Chaltlang te hmun pariat circuit atan khan min rawn siam sak a, vaibel si tam tak an rawn ruahman a ni. Chu chu 2017 March ni 27 ah khan an rawn sanction daih tawh a ni. A rei hle a ni. Kum sarih chhungin kha project kha zo turin min ti a, amaherawh chu kan zo thei ta lo va. Chuvang chuan December 2023 ah khan an rawn foreclose ta a ni. Troll ta ringawt mai a. Tah chuan khatih laia a physical Achievement kha 23% chauh a ni a, mahse pawisa kha financial achievement kha 53% an lo pe tawh si a ni. Hnathawh awm si lova pawisa in pek tawk tawk a nih avang khan min rawn tih tawp sak ta a ni a. Congress sorkar khan crore 31 point bial pahnih hnathawk mang si lo khan contractor hnenah an lo release a ni. Mnf sorkar khan 2019 April ni khatah cheng nuaih 370 singsarih leh sangkua leh 37 an lo release leh bawk a. Cheng khat mah kan pe ve lo an ti chung khan bank transaction te chu dawt sawi theih ni hek lo. Tikhan i hnathawk lo kha an lo pe zel mai a ni. Point of order khalai te kha min kan thudik kan hriat atangin ka hria a. Mnf sorkar khan nuai 370 point something kha keima hriat ngeiin keima uluk taka ka en keima approve in kan release a. Kha kan release kha work done hnathawh base a ni a, sky work leh rope way erawh chuan pakhat mah kan release lo. Nuai 52 sky work ah rawn bill tel an tum a, keimah leh ka ka officer ten kan awih lo a. Muthi-ah leh Tuirialah leh Hmuifang atan nuai 370 kan release a, kan release lai khan an hnathawh zawng zawng zah pawh kan la, a sum khan a daih lo vangin kan release thei lo zawk a ni. Pu Speaker, nia chengkhat mah kan release ve lo tih kha sawi tawh lo a that dawn chu. Kai uak leh ropeway ah chuan chengkhat mah kan release lo. Pu Speaker, khatia min chhan zel dawn chuan a dik lo ang a, hei hi kan kal dan tur a ni lo. Le, chhunzawm rawh le, lo insum deuh ila. Tichuan, Department hian thawh loh hlawh an lo pek tawh cheng vaibel chhe 50.66 hi contractor hnenah an ṭhing let leh a. Contractor hian pek a tum si lova, a rawn ṭhing let ve ta a. Vaibel chhe 63.45 hi inba zawk a ni a rawn ti ve ta tlat mai a ni. Chu chu helaia sawifel theih mai chi pawh a ni lo va, 2022 February ni thumah khan Lok Ayukta complaint a lut a, tunah hian chhui mek a ni a, kha kha chu ama kawng a rawn zawh chho mai turah i ngai ang. Chuan tourism-ah hianin 2025, 26 kumin January thla thleng hianin tlawhtu hi nuai riat chuang kan hmu hman a ni. An pung chak hle mai a, kum hmasaia punna kha 52% a ni a. Tun December thla ringawt khan mi nuai khat sing thum sang thum zanga sawmhnihin min rawn tlawh a ni. Thla khat chhung ringawtin kumin December lo chho leh tur kan Christmas vuak vetah hian October thla atang chuanin kan Hotel leh khatiang thlenna in reng reng kha a full leh vek dawn tih hi a hriat sa reng a. Chuvang chuan kan lo inrin lawk a ngai a, khami a nih avang khan bial tinah mikhual thlenna tur pawh kha kan Minister khanin Homestay tihna tur te kha min han buatsaih sak a ni a, kha kha bana kaih scheme atanga kan ruahman a ni. Tichuan tourist ten min hmuh dan hi a pawimawh em em dawn a, kan inchiah piah dawn a, min hmuh dan hi tun thleng hi chuan hei Facebook lamah te a mawi thei ang berin, a nuam thei ang berin, tlawh chak awm thei ang berin min han chhuah hi a lawmawm em em mai a. Amaherawh chu tun Pathian ni zanah khan Zarkawt Biakinah kan upain thu a sawi a, chumi a thusawi chu ka rilruah a lut viau a ni. Rail station-ah vai chhungkua pakhat phurh inchuhin driver ten a han inchuh tak tak mai a, awm ngaihna thlawt hi an hre lo a ti a ni. Khatiang te kha an hawn tur a nih chuan a dik dawn lo va. Tin a sawi leh pakhat chu taxi driver thenkhat chuan chuan man an chawi tam theihna turin kawng hla zawng a hla zawngin hruai kual an ching tih a sawi bawk a ni. Hei hi pulpit atanga kan upain a sawi a nia. A zia lo ka ti khawp mai a. Chuvang chuan kan zavai hian railway station ah te, thlawhna airport ah te, khawlaiah te kan khawpuiah te khawi laiah pawh hianin hnam dang hmuh a mawi Kristian ram ni awm reng a kan lan hi a tul ngawih ngawih mai a. Hei hi chu Kohhran te leh kan NGO zawng zawng nena kan sawi uar a kan inzirtir a ngai hle in ka hria a. Tunah rih hi chuanin kan Silent City te hi an vawrh darh nasa em em, kan nghah loh dawr te an vawrh darh nasa em em, tlawmngaihna tih te pawh hi an hre ta viau a ni. Kan Prime Minister ngei pawhin Mahnia lehkha min rawn thawnah khan Mizo tlawmngaihna ropui a tihzia a rawn ziak ve teuh mai ni paragraph khat hianin. Kan tlawmngaihna te hi kan zuar thei ta a ni. Tin, kan incheina te pawh hi zahpui lo ilangin heng kan incheina ang chi te reng reng hi hmasang kan pi leh pu ten an lo design kha a ni a, an san zia chu vawiin thleng hian a la mawi a ni. Kan Prime Minister Pu Modiana Israel Prime Minister a biak tum khan Mizo ngo te kherh hetiang kawr ngat hi a ha a ni. Chuvang chuanin kan Central lam hruaitute pawh hian mi hi an duhsak a, Mizo incheina te thlengin min vawrh darh sak ve te hi a lawmawm em em a. Tin, kan chawhmeh te pawh hi zahpui lo ang u, kan bai te pawh hi a tih lar theih a ni. Tungrung bai te kha si ho ta a chawikhawmna piangah kan chhawp ringawt mai, kan sa um te engatinge kan tih lar ve lo. Khatiang zawng khan kan bekang te thil hrang hrang hengah hianin chawhmeh siamah pawh hian hengah hian sum tam tak kan la lut thei dawn tih hi a chiang a. Tin, hei kumin atangin tourism calendar kan han nei ve dawn ta a, a hma chuan kan nei lova, engtik hunah nge kan nei ang kan tia kan Rel chawp mai mai a, tunah chuan India ram mite, khawvel mite pawhin Mizoram an lo kal dawnin engtik huna kal tur nge, engtik hunah nge kut a awm dawn engkim an rawn hre thei ta te hi a lawmawm a, hei hian nasa takin tourism hi a tipung dawn tihna a ni. Tin, a tawp bera kan sawi duh chu Pu Speaker, kan fel ber, kan fing ber inti thina tih hi kan sawi zing a. Kan fel ber, kan tha ber chu kan ti ngai lova, marawh chu that zawk kan tum tih erawh hi chu kan sawi. Kan campaign lai pawhin kan that zawk chuan loh te chuan enge awmzia nei ang kan ti a ni. Chuvangin sorkar hmasa te aia that zawk hi kan tum a, kan tum zel dawn tih hi a tawp nan kan sawi duh a ni. Ka lawm e.